an dot le kan zir le tur chu tuna kan hmuh hian snake skin button te nia rule zia rang ang ring deuh kha an siam ve don ania chuan file thar kan han la le anga file new size kha ngai bok kha thlang le ta ila chuan somi ang shape deuh tur chuan heta rectangle pa ngai kan man kha chuan a tlang hi a kual thei don lawa a kil zoom ang khan om don a chu wangin heta hian text tool noya hian kan right click anga rounded rectangle tool ti hi kan thlang anga ami mang khan chuan ka han draw a so a corner a so kan du ai khan ala kual tok lo the ni so chu heta option bar a hian radius a hian so 10 pixel in a oma so item 50 vel bor temo po han in du angin han set chin ula ala tok lo ani poin item tiang han a set that zel theya kan draw thale chinanga yang khan chuan heta hianin kan thlang bokanga tikhan chuan chumi zo chuan filter a noise a add noise a hian kan lu tanga hi kan okay anga ta sonin amount so azia kha indu ang to khan tam over lu tu kha ngai son lawa 15 ti chho vel bor te po kha daila position lawa te khan kan okay a chumi zo a filter a tho text tara hian stained glass ti omanga ta kanin kan valuta so tiang kanin somi so heng kan po na na zir khan azia kha show deuh sin deuh te po han tiang han kan adjust theya duang tokin 10 4 2 vel temo po kha an set thei ve ka somi ang che kher lo po kha kan du chuanin kan da thei vek thaw om to kan ti ang ha ti khan chuan chumi zo chuan layer style a pong deuh ang tur khan hetami ang deuh tur han kan va siam le don ani bevel and emboss atang bok khan a size a hi so ithil siam en chung khan han adjust la du ang to khan isetanga chuan a sir tlang kual somi line anga om tur khan stroke hian click anga chuan hemi tick mark sotia vada ringot loin a text a hian heta antinan bevel emboss atang khan hetia kan va tick ringot chuan a stroke a churon om ve nge ang ma se a line somi rong tur va set na tur te kha engma aron chop thei don lawa chu wangin tick ringot lo khan a thuwa hian thuziak zona hian click la aron tik pa anga chuan khami a stroke setting akha aron chop ngal bokanga ta khanin a color turaka a hring dup lampang deuh temo kha ka han thlanganga chuan a stroke te po so a line a hi a cha lutuk chuan heta size a hian 3 pixel aya tlem 1 chawan yamo 2 vel aniamo idu ang to ipele anga chuan a hnuai lama hetami ang hian shadow ang reng deuh kha so hnuai lama ron da chu wangin drop shadow ti kha an va apply ma ti son shadow ang reng deuh kha aron om ve theita khatiang khan khami zonga kha khami snake skin button chuan alo ni le ta khata tang khan kha filter chunga eng effect nge kan man layer style bevel emboss ba ka stroke te ma kan zir to hawa la lo thil thar te kha tiang khan ron le ta kha zong kha khami snake skin button a chuan alo ni le ta